Chibayule tuna karthuron chiar tur hi thutharlam tak mai ania so strang te tanga kan dap khom nuin thon thuangin karon phu chuak don ani engpo ni sela heng kathuron tarlan te hian tharum tho nalam ma support lowa min ti beng var the tan le kan lo inzir thiam theina tana ron siam mai kani engpo ni sela video a eng du hle mai sia chuwang chuan video thon thu ne na in kai noi lo tak karon da thin dona min lo hrethiam turin kangen masadu cheune boral ta te thalak tele thildang han tarlan hian a eng du rio maya a eng han ti chuan advertisement om du lo ti na ne chu view nuai chuang po nei la poisa pakhat ma ala lu don lo ti na ne chuwang chuan ka video le a thu te halloween mil lo ani poin min hrethiam turin kangen cheune ole hathon thua kan lutang kumil kumsang ni som ni panga october ni som ni pasari khan gujarata bhavnagar khuwa chuan ruang an chara ruang charna mun hi mun to po ngai vak lo nin abul naya po cctv hatam lem lo khuwa tra tlema va pen le deu ania ruang mu masatu te chuan police te hena chuan an hriat tir ngala police te po chuan harang theng berin chu ruang chu tu ruang nge ti in chung lai che vela mi te chu han zota media lama te po chuan tar langin chu ruang chu rei fe mai tunge ani an hriat lo nuwa chuan kamles dudia ani ti an hretange ngeya kamles dudia chu kumsom thum panga upa nin bhavnagar khuwa cheng chu nia tuna hian anupui nen in khata an cheng dun meka kutna thoka e zong ve mai ni in a rem chu ha thoka ain lo kual ve thina ni kamlesa chu anupui le a unau te chuan police nena chuan anon ngai ven ve thuaya ma se thi dan pa ngai lo thi ani wangin police te chuan autopsy postmortem ti turin ruang zir chen na mun lam dam doin lama an thon ngalani chutiang ani wang chuan a chung te chuan a ruang chu an hlom ngal theilowa alandan maya kamles dudia chu tu emo chuan a ngai sana sa hle mai ti alanga a thom no te a thler na sain liama tur na sa hle si chuwang chuan police te chuan doctor nena chuan an thon lo theilo ani alang thei maya chuan a hliam tor te chu thil hriam takemo silai emo a ti ani lo ni nalanga tal tumemo man robil tak manga vuak emo chut emo ni nge in alang ani ti chuan doctor te chuan a ruang chu han zir chianga zir chian na tanga alan danin silai emo chemte emo a tha ni lovin thil bil tak mai man ruwa tal tumemo thingfa ke mo brick ti vel man ro sakhat lian taka chut thlu ke mo vuak hlum ni nge in an hria athi ma hian kutna satakin atuara ni ti po doctor te chuan an soibok alan dan maya chuan athat tu chuan diriam takin athatani ti a hriata an soi sakna sat ema wangin a hliam tur lo in chuta chuan a boral ta ni in nalang bokani kamles tu dia chu engwangot in nge chu ti takanun ronga tha ani takang le ani chuan poia lo khoyem ni tu te mo chuan ani chu an hovio nge niang poisa batna te neem melma neem ti te chu police te chuan an chui ngal thuai thuaya a u le naute anupui te po chu police te chuan thu zo fi turin an kowa a rong om na mun te po chu forensic expert te chuan an zir chiang ta bokani engpo ni sela kamles dudia chanchin kan thlir chole main khongain like le subscribe kha ilati lo ni chuan miloti sakve ta che kan soita kan khan kamles dudia chu anupui nen an chenga anupui mamta nen chuan in trawak lawa chuan an cheng duna fa an nei o mero chu hriat ani lo ani ti chuan an nupa chuan nuparekin an khosa a pa ber chu in hlo phachop ve mai ani awangin an khosak po a ol ai lo hle fanei lo tanana na chu an khosak te po chu alo ho deuh te po ani mai thei ani pani chu ain hau fo tamaya nupa hania kara fanau om hi chuan fa te mai eng za wang poin nu le patam tak chu anin haulo pha fo trina amero chu kamles le mamta te ro hi chuan fa han nei lo wangin anin haungun hle ani in an soine
chu tiang chuan thlai mo zat chu in hau reng in an ni pahnih hi an in neia an thenom te poin an in hau thu hi chu an hrefo renga nu ber mam ta chuan an in chunga chuan chim thlipui atle tir fo thin ani ome thleng thlok thei a thlok fowa pa ber poin a chos barna hazial fo thin ani meyang chutiang ani wang chuan an ni nu pa chu nu patim tak chu han ni lem lova amairo chu India dana chuan nu pa hanin then mai hi thil thiang lo ang dewa ngai ania Hindu ho hi chu hanin then ve mai lo thin ani kumsak ni som pakhat chiar puya khan Gujarata chuan in then chu zazela 0.06% chawania zazela ti to nu puwa percent han ti le ram chu tiro mi sang khat zela hian mi paruk borvel chu anin then ve nio min nan soini nu patuk sang khat zela nu pa paruk te chu in then ve nio min an report ani chutiang khop chuan Hindu ho chuan nu pa in then hi han shrea in then ve ngai lo chu han ni hau lova amero chu in then ngai lo ti em tur chu ni lo ma sela an in then ve ngai lo tlukani amero chu khovela lo changkang zela Hindu then khatte po hian in then an ching chho ta vio mai Mizoram hi han thlir taila NFHS data ina ha report dan chuan zazela 9.25 hi in then angin an reporta amero chu kumsak ni le som pakhat chiar puyanga alandan chuan zazela 2.66 ni in an report ve thunga chuti rol chuan IJF MR ve thung chuan zazela pali point bial pariat ni in a report ve thunga ni engpo ni sela Gujarat lammi te chu anin then tlem view mai ti chun kamles le mam ta te po chu in then ngam box silo in ngei box silo chuan an cheng du na chutianga in mai vak mang leilowa han chen dun lai chuan kamlesa chu a ruang an char ta thut mai ni soitak ang khan kamlesa ruang chu tlema khodai fem deu midangina an to po zen lowa chuan a ruang charania a mutu te chuan arang theyang berin police te chu han hrila police te po chuan a ruang chu enfie turin doctor ten hena an thon ta chuti doctor tena a han enfie ta ka chuan nasataka soi sakhani ti an huchuka police te po chuan arang theyang berin kamlesa thattu chu han zong ta ne chutia investigation an han ti tak ta ka chuan mam ta te kamlesa unau te po chu interview an neya thu tam takan zot fia chutianga anin biak na te investigation an kalpuina te tang chuan police te chuan mam ta chu an ring hlel ta dewa tin kamlesa unau te po hian mam ta chu an ring hlel dewani achan po anni nu pa hi anin hau renga in ngei ti ni an nei lo in then silawin in mai chuang silawin chu ina chuan an cheng du na chutiang ani wang chuan kamlesa unau te chuan he thila hian mam ta chu ain rol ve ngei chu han ring ani an thenom khoveng te thu an han zo fie poin anni chuan ain hau thom chu han lo hrefowa mam ta hian kamlesa chu a hausak vak lo wang hian adu lovin ngai zong dang halo nei ta em niang police te po chuan mam ta chu uluk le zualin an chui chhota an thenom khoveng te poin mam ta chuan kamlesa chu ada thra hani an ring vio mai ti chuan police te chuan ma chak takin nan lata mam ta chu thuan zot fia ani chuan apasal chu alenga ron holo thu chu ha soi maya hanrin lel omin mam ta chu ha chedu tlat lo ani ma se ate ning chuak tanana na police te chuan mam ta chu an han chui chhota a call record te vantlang ma a dan te chu an han zir chianga chutarang chuan mam ta chuan mi pakhat biak ngun deuh mai hanei ti an hrechuak ta chupa chu kevalani lammi amana hania aman le mam ta te chu voitam tak phone in anin bia phone a in besatli amai lovin WhatsApp message te video call te chuan an lo in bena sahle mai ti police te chuan an chui chuak ta ne chutiang ani le tak zel sia chuan police te chuan amana chu tunge ti an chui chhota soitak angin kamlesa chu in lo fa te kul vel thin a tul thok kha hani ve maya
chuti rain amana ero chu akhosak alo nuam deuh zawk ni na lang chungte wang chuan mamta chuan amana chu adu ta ni in na lang boka tichuan anin kar chu police te chuan a han chui chiang le zuala mamta le kamle sa te chu nupa ni ma sela nupa nun po mangai vak lo in ngei vak lem lo han lo ni ti an hretchuk chhozel chutiang ani wang chuan mamta chuan ngai zong dang kevala ni lam mi amana chu anei ta ani ti te po an hretchuk chhota zela chung thil te po chu kamles chuan a hre ve ni te po in alang ani ma se kamles chuan mamta chuan ngai zong dang po nei ma sela han then na tum chuang lo kan soita gang khan Hindu ho hi chu anin then ve mai lova inalo chuan anni hi a then ve mai lo ani chutiang ani awang chuan ani pani chu anin then ngam ta si lova kamles chuan a tha en vel mai hani ber mai chutiang te ni tak si awang chuan mamta chuan kamles chu amana anei thelo chan chu ni in na ria kamles chu akong atanga da bo mai hadu ta mase kamles chu kut na thok mi ania chak zet mai tharuinga zet mai hani boxi chuwang chuan amana chuan ama mai chuan kamlesa chu han ne chi ni na hrelowa a thian pakhat amita chu ama tranpui turin asom vele tane aman le amit te chuan kevalani khuwa trangin bafnagar lam chu han ron pana heti an ron kaltur thu hi mamta po chu han hril vek ani pathum hian ru man na han siama an ina trang chuan kamle sa chu han hroi chu kanga tlema mun fal le re dewa ani chu an bei phut mai dor ani ti chuan mamta chuan kamle sa chu tlema mun fal dewa chuan a hruaya engtin tin emo habum theya hetia bum dan hi report chi a om lem lowa chuwang chuan kan soi mai theilo amai ro chu kamle sa chu tlema mun fal dewa chuan an hruai chu ka ain rin lo lai takin aman le mit te chuan an lo bei ta phut mai ne te chuan chulai muna chuan an man ron nei ang te chuan amit le aman te chuan kamle sa chu an voin kut te han thlak ta nasataka han soi sak nuwa chuan kamle sa chu an ti hlum tange nge ne chutia kamle sa an tha nuwa chuan an ni chuan kamle sa chu misual kut tura thi anga lang thei turin an kal san zui ta amit le aman te chu kevalani lama let lein chuti lain mamta ero chu an in lama alet ve thung hetia kamlesa han thani hi october ni somni paruk zan ni in nalanga ni somni le pasari october sang ni somni panga chuan kamlesa rong chu khuami te chuan aron muchuk ta police te hena hriat tir ngal thuin police te po chuan tu ruang e ti chu han chui ta ngala reivak lowa chuan kamlesa ruang ani ti hriain kamlesa chung te chu an ko ta ne police te chuan ngun takin investigation chu han tia october ni somni pasaria ruang chu han chara amero chu october ni somni pakua chuan amana le amit te mamta te chu manin zellama an thon liam theiani chumi tura an malang na chu aro pui hle maya anni hian olsam takin amana le amit te mamta te chu han man thei hetian man thei na chan hi engdang wang ni lovin aman le mamta te chu han loin bena sa hlea an kol zong chu police te chuan an chuya anin biak dan zong eng kim man hrevek WhatsApp le video call la anin biak dan zong chu uluk takin an chui chuka chung te mang chuan mamta le aman te chu police te chuan an dopa chu mai ba ka khu an paltlang laya CCTV thla lo lak fu te po chu police te chuan an nei thei hlau mai boka chutiang phone call lok te le CCTV footage te mang chuan police te chuan mamta le aman te amit te chu han dop ta reife mai anin dop nuwa chuan anni pani po chu hanin puang ta amma kamlesa an tha dan ka soi tak te po kha police te hena chuan an soi chuk ta vek mai ne chutia mamta le amit te amana te an man tak nuwa chuan police te chuan zellama an thon ta an chung chang chu courtin alo rel dona amero chu he kesi ala tharlam em maya chuwang chuan engtin nge court hian an chung chang arel chu kan hreman talawani
engpo ni sela nu pain tren hi thil thalo tak mai ania pathian ne na thutiam to bo chiat nani amero chu pakhat zok zokin anloin rin omlo san nani si chuan annun na tan te pu alo poi theidon hlemai ti khesrang rang kan zir chia na tang hian alang fia niin ka hria chuwangin kan nun nei na atur don ai chuan in thren mai te po hi a that zok chang a om ve thin ome kan ko puiten an zir lo miau si chuan pathian poin min hriat thiam mai chu arin oma ma se mel ma tengai dam tura min zir tir tu pathian hian eng tiang chin nge angayang eng tiang chin nge thutiam kan bo chiat chu angai ta kang pathian ne na kan thutiam chu kan thi chil mai jok don em niang le aro rel na kan tel ve mang bok silowa chung pathian hian eng tin tak ngayang mo tum chu wal thana lam hoi Woodrow Wilson style Patricia Highsmith zia anunga ko shingina lehlin ani Madam Tiboti Hall of Wax Works khoinuna milem siam entilna dor chuan mipui a hipin tlo tu po anga hlemai a building malama chuan light sen le eng chu achuna zanin an chirang maya achung lamai ro chuan tual that lai lem le history lama thil thleng poimo tarlan na lam chi atak ang thei tur bera khoinun manga siam milem chi sang sang mangin akhat dul mai ani Clive Wilkes chuan chu hun chu nuamati in achung le pona chuan atal tam nangyang renga ama hi dora an thil zor pekwal tu ni in a hunol hleka chuan he muna hian a local de oreng thin ani a hol luna chuan cricket zuar tu hi a thu thina chumi kalpel chi chuan mun thim de urui hi kaltlang angaya chumi kalpel chuan hol chung chu aloni ngal to mai ani a ma sabera milem chu tual that lai lem me che samse hian putar ngonga avit lai lem ani a putar chuan cho a ei mek ni in alang a cho ei lai ni om tak chu sa le alu ni in khoinhun manga siam ani nge a dot le chuan kum zabi som pariat hun laia friends mi le sa marata in bol tura a thulai an that lai lem a oma a dot le chu president Kennedy an that lai lem te nazi tan in hun lem te a om bok Clive chuan eng milem mai po chu hmunom ati maya a thlir ning thei ngai lo ani midang chuan an hlau thin ani ngaya ani ero chuan a hlimpui ema anui chuak hial thin atan chuan a hlim om miaw lom enga nge anui lawang ni adu dan phe chuan chulai hmuna zan ria hial chu adua thil har salu tuk chu ni lo mai theyasin Clive chuan chu dora chuan mi pathum an thok ti a hrechiang kongkapuya cricket zuar tu a thu a nu thau deuh sambuang tarmit vua hi a omboka chunu chu cricket lo chek tu ni in mi pa pakhat patereu te a chunga milem vel lo soifia a tlo tu te lo hril fia tu a om vele bok chu ba ka patereu te samdum a tlo tu ten an ti chiat lo en fia tu a om vele bok ani November thla ani a zan khat chu Clive chu hol khar ma dar kar khat le achan ve hol chunga chuan aluta thim zinga chuan biru in ngak tu mi pathum te an chhuwa hun chu angai chang taran mai ani dor ngak tu meichia aming mai reti chuan cricket zuar tu freta hne na tang chuan poisa bom chula in hol hnung lampin dana chuan da phei meka freta chu kongka puya tang chuan chuakin midang zong chu hol hnung lam kongka a chuan an chuak thung mai reti chuan ma hruain pasang deuh zok chuan azuia atop bera apate deuh kha a chuak thung Clive chuan kongka khar ri le akal ri rak thom chu a hrezuia thom dang a om le om lo ngai changin an thuwang wanga thom om zui tak lawa chuan a biruk na tang chuan a ron chuak ta a hol nung lampin dan chu ala mu ngai lo ani wangin ava en sin mai maya chuta chuan an kot te an lo da a office angin an lo mang thin ani nge yang dokan hui fe hi alo oma jawara chuan chuarte omin chuara chuan thinga siam poisa bom alo om bok ma se poisa chu Clive tan engma ani lo Clive chuan adu danin a om theita ti hria in anom sip bol chu atan theita nol a hmuwa bati chu chi engin engkim chu chunang bokin amkim le theita a tuna chuan ama chongin na om to a adu du ati theita adu le a khoi theya tu ma dip dal tu anei to lo a sandwich chu eina hanzai ra drata nuam ati mel hle mai zingdar ni vel alo ni chuan aning ve ta deuh hleka chua adu ta ni ma se kongka zongjong an kalawangin a chuak thei si lo a in thiar zo chuan chuata chuan mut atum ta top mai ani a harma le maya engemo a han thlir kwal vela engemo hon tur adu azong vela
President Woodrow Wilson an kum sang khat zakwa somparia ta khovel in do pui pakhat na in rem na azia lai lembula chuan ading chata Woodrow Wilson ngong or chu alata ni hall chu dar kwa le chanvea hon ania midang ron lu ma chu Clive chu milem zinga chuan abirua midang an ron lu veta ka chuan lu drulo ni om takin chung lut thar ho chu awazom veta ani aiptea Woodrow Wilson ngong or aptrat chung chuan achuak le ta ani ana chuan dar kar chanve lain atlai pha nge na chuan alo muak nuala thir sakoro le chuakin ana chu atran le ta ani Clive chu anu nen chawa cheng an nia anu chu thom no dora thok ni in Clive a kumnga ani in apasal hian achua sanani tuna chuan Clive chu kumsom pariat ani ve to a school akal rei lovin le khazir lama chuan a hlo cham chiang hle a school chol kum chuan engma tilovin atei ro lai mai maya anu point amang an pui viau ani ome ti chuan engna emo thok tura ti in tuna na hi alo thok ve ta ani chumi zana Clive a ho chuan alo duan lo kangin dot thu anu chu a hrila a thian pa a hmuwa a thian pa chuan lenga a som thu le anu le pa in riak mai tura an som awangin a ria tak mai thu chu anu a hrila anu po chuan alo oi ve mai bok Clive chuan Woodrow Wilson ngong or chu ama almera chuan a da tha a ngong or moi tap ania vut buak rong dalam deuh ni in ato ngutin arinom arin dan chuan tu emo chuan president ngong or bo chu hria in an mang ang hle in aringa athil ti ruk chu chuang takin angai tu leta tu emo hril adu viau mai ma se chu tiang thuru khan hril tu thian hnai anei der silo atu khua alo wara na thoka a han chua chuan a phurang te vut chuan engma boruak a om lo tlat athil ti chu hre om point an om lova ngong or bo chuan khopui boruak atidang lam ei lo chumi chol kar po aliam ma chuan Clive chuan chonulama hian ngai dan thade umai angai tu chuaka tun tuma zet zong mi pui mit ala in alar to nge yang engtika nge atiang o zan ina em niang ni em love ruwa manna asiam le te po anga yang chule zan ni aliam le nu chuan Clive chu hola chuan alut vele a dar kwa vel ni in cricket chu alea van nei thau de umain cricket zuar tu pa chuan tu ma chu a enchik lem lo abuai ve em bokani Clive chuan Woodrow Wilson lem chu apanding ngala ngong or ala or lo ti a hrethe tunma angin chu tiang tual that lai lem ti chuan ati hlim to te chiam lova alem ni lovin atak anga yani hi ti in angai tu ta a anui suka meichia atha anga yani atlo tu te an chuan hu chuan Clive chu office bula kil thimla ya chuan abiru ran mai mail reti chuan akot le lukhum la tur chuan aron kalpela chu vele Clive chuan angonga alo manin alo reka chuata atluk ma chu areka athi chian hu chuan leya azal tariai reya thimzinga chuan anuk lut ta a mail retika achuak to emni aniang office apo om to lo keipo ka kalmai o chu palama chuan Clive chu zuang phein a beile ta ma se arin aida in a harsa alo chaphian maya are klum theidon lovemo ati man hial mai ma se alu chu banga atau tir ngek maya atuk zal le thei sha me patereu te chu alo lang thuaya Clive chuan a khabea nek tumina vai fu a alo cheson man si a ngonga chuan nek tabur mai le chupa chu ni khoshelovina thal le ta der mai a thi ngei theinan alu chu banga atau tir le ta ngek ngeka thi sene chuak nemin arimpo athang ngei mai an thi ta vek ni in alange mi pa pani telu atang chuan thi sene chuak na sa hle mai meichia ero aka tangin aron chuak thung Clive chuan a handap vela apate zok ipte atang chuan cha bi a mu a chemte tereute a mu bok apasang zok chu ala chede utlat mai Clive chuan a ngonga voili ngot mai a hanzaya tuna chuan an thi ta veka khoi nun thi sen ang thei tur rong noi sen mai mai ni lo thi sen dik tak chu aluang ta ani Clive chuan a chung lai chu ti engin a na tho tur alo suang tu areng thin to chu atang ta chu mit thi te chu khoi nun atanga an siam milem aya ada don ani meichia chu marata hi French Revolution hun laya a in bual laya an tha ani in bual aya chuan ada a marat lem ero chu office a lalutin dokana ada dai thung mai reti ruang chu athom no phelsak a han tum zeta ma se kot le lukhum nena in bual anga alan chuan a himom zokin a hrele si a ti chuan ada ta zok ani tuna chuan mi pa ho hun ani veta a ngonga zai zok chu putar thil elai mi che samse na that lai lema chuan chantir se aw mang viawang chupa chu pompein putar cho elai lem zok chu ada sona a aya a ngonga a zai zok chu ada ta
putar lem khoi nun zok chu toilet lama avada phei le bok Clive chuan nuam ati in anui deuh reng maya atan zong na hlim om tak ani e ato bera chuan apate zok hun alo thlengta khoya nge ada ang ti in a hanin ngai tua te te a Woodrow Wilson lem aya chuan a man thei don hi Wilson lim chu hall nung lam office a chuan avada phei vele a dokan lian fe chunga chuan a thut tir ta a aya chuan apate zok chu han thut tira ma se azoi em awangin thil ziak anga han lan tir chu arim lo hle mai chu baka alu chu dokana chuan a thlezoi nguai reng mai boxi pen po chu a hum tir hlei theilowa ato pa chuan engtin tinemo ati thei sham ataksa chu chaw hle to maya tuna chuan chabi aneya helai hmuna ria kher angai talove ina ho a tuita kamuta atuka chanchin ngai ven zui chi chu amabak ta a korchunga chuan thisena ka ya wangin khoya emo apai anga yani ma se pon khovo ta chu adon chuan korchung amamo si milim korchung hak zinga ato kom deu chu a hak sakngot mai ani ama korchung ro asul nuti fainan amangthung light chu ti thimin hnunglam kong khara chuan a chuaka akal hu in chabi chu leya athawa akal sanzui pona chuan bolhlo bom hi a muwa a korfual asul nu ati faina chu a thukru thuaya Clive chu amutui kher mai khua lo war chuan a na a buk chuan akal le ta a ati turte ati zo chuan a ennum en tur chuan hol lam chu apan zui le ta ticket zuar tu pa chuan ticket alo hral le than to ama dor tu te chu ludru vo in chu midang an ron tlai ani hi ti in a aw lar mai dar kwalem somthum panga vela chuan mi pathum vel chau an la oma Clive phur lutuk chuan a ngak zo to lo ticket chu leitumin avapan thuai mai ticket zuar tu pa chuan hol chung chu ti engin Clive chuan azui ve ngal tuna chuan en tumin mi pali anom to maireti marata bual thenga thu chu an ena engma an la hrelem lo midang pahni chuan ron lut vele ngal ato pa chuan Woodrow Wilson alim zone an ron thlengta meichhia chuan mi pahnena chuan inremna an zia lain tuinemo aka pami a hantia thisen chu alom noi si a paper vela chuan a omleng lung mai si ka hrelo le ani covering lo Clive chuan nui ngek mai adu khop mai ma se a in sum tur ani voile khata meiche tre thom aron om ngal abula mi pa om chu alo aw chul bok ekhai hei chu mithi tak tak ani hi midang chuan an han en ve thuaya thisen tak tak ani mithi po hi tak tak ani hi ti in a chiau chul mai bok ticket zuar tu pa Fred chu lo tlan lutin enge ni ta aron ti ve a heta hian ruang pahni a oma a tak tak an ni Fred chuan marata bual thleng chu enin ehe enge thil om zia maireti ani hi hei po chu ekhai o police ka ko watangai khonga in min kalsan theyangem office atlan lut thuaya ta chuan phone a oma police ko don ani nge yang thlaphang takin a chiau chul mai Clive chuan om ve reng chi ani lo ti hria in a chuak ta aduang thlapa thil a thlena wangin alom hle nge ana aleta vo in chu chol del atumani apum dom chung chuan apu pu Simon a hena chuan apum na thu asoya ani chuan alo phal sak ve Clive chuan hun hletak maya kal adu tatlat mai a chan po a hrelo chu adu na chuan a chung rila anor tlut tamai a poisa nei zong dollar som ni pathum chu la in bus ticket avalea khothang lam Indiana khopui lam chu apan tangot mayani bus din na to pa chuan a chuk ve topa khonge kal tur po hre chuang lo abul thingpui dora chuan lutin thingpui in pa in chanchin bu a han chiara chuta chuan horpui nge in wal tha na thlen thu chu alo in ziaka tukin zing dar kwale chan ve vel khan Madam Thiboti khoi nun manga milem an entir na huna tual thana athenga hei hi ticket zuar tu Fred ki tingale atlo tu ten an va mu chuak ani mithi te chu Mildred Very kumsomli pakhat George Hartley kumsomli pathum le Richard McFadden kumsomthum pasari te anni ruang te hi milim aya man anni hlom he tual thana hi nizamdar som vela thleng ni in ngai ani police te chuan tual that tu hi an chui mek ani ti in halo in ziaka Clive chu anui saka ma se an zia chip chiar lo em awang chuan alom tur angin alom lo abula om ve te hne na chuan chu tual thana chu an hriat lo azot loma tukina tual thana thlengkha in chiar ve mt in abula pakhat chu han zota chiar lem nang ti in alo ngai vente hur lem lo ente hei keima tha le ngal mole ruang thalak chu kokin kati vekani hi in ti thei fe hiana hantia ma se an ngai sak vak chuang lem lo boya kan ti buai lo che a nangpon min ti buai bik su khonga in kalson ro antia Clive chu mi zan chuan kholaya ariaka
atu ka lo ni chuan an kholam chu pan le atum thung atu ka chuan chanchin bu te chu bi in tual thana chungchang an ziang ngei a be sei hle mai ma se tu man an ziak si lo chumi tlaya chuan thingpui dora kalin abulami te bula tual thattu ani thu a soi le a an lo oi lo fo mai le ngal atu le a chuan an khuwa chu a lo thleng le ta a police station chu a panding ngal nal mai tual thattu chungchang a seitur ka nei do kana lo thu police ne na chuan a hantia chupa chuan police officer dang ne na a hruai thung Clive chuan a chanchin chu police officer ne na chuan a hril zunga khoi school ange ikal kakal to lo kumsom pariat kani to a na tho chungchang te chu a han hrila Clive harsan na danglam tak i nei ani hi ma se heng mi te ero hi chu i tha an ni lawang police chuan a hantia Clive chu police station a pindan te tak te a chuan a thuran mai darkar khat don hnuah chuan doctor hi alo thlenga a hnu loka anu alo lang ve le ngal bok an ring lo ani ama an ngai sak le zualna na phua chopa an ngai tlat Clive fian in bul vela thian kom tur ama moni hi tu emo ama zil hawa nun phung zirtir tu tur ti in an hrila anu chuan kumsom pali ani lain zona maksak tak tak min zot thina tunge kani enge kani ti in min zot na sa thin khop mai ti in a sei ve bok police ba chuan Clive chu kar khata doctor voini muturin a hrila Clive chu alung oi lo kher mai dora tho po chu adu to lova ma se dor danga thona a mu awangin chuta chuan a thok ta ani tual thattu chu an hu chuak to ani lom ni ti in doctor chu a han bia a an va han mol hlom tak tual thattu an hriat to ber chuan mi mol an ni hi ti in a ang ton tona doctor ero anui mai thung athil ti chian nan entir tur po ani Woodrow Wilson a hong or chu ma se hetiang mi mol ho hi engma pek an thul lo tlaya anu nen cho an ei lai chuan ruam man na dang an ei le ta tun tum chu in chhong sanga silai nen alonanga adu du akap to thungang chuti huna chuan ama chu tunge ani an hreto nge yang mi zavel atha lo chuan heng mi mol ho hian tunge ani an ngai ven don lo ani hi ala thatle ma ani nge yang lar du ulat na hian mi hring nun ati chewek thei ti hi hria ila ifim khurtlang thewang u tunchuma chuan at the old swimming hall Sarah Paretsky zia nunga khawhring ina lehlin in ngai thla ho leng o Illinois University swimming pool bula thingthu thleng ru fe maya chuan ka thumeka heti lai mun hi nuam kati zong ani ve me ulo boruak chu alung nong uap chur ni ber hian ka hria a ka thut na ru tak mai po chu tor hlel om ani sa to te lul nen mi puizi hul le tui hleu mi tele official ho in out home bing cheng tak mai chuan kalu atina vek thein ka hria he huna hian Chicago sumdong lian tak te chuan dam lo tran puina tan tui hleu in ti siak an buat saya chumi en tumakal chukani company engemaw zatin an team te an ron tira ka school kalpui thin ka thian nu Alicia Dolphin point an company Berman airplane tan in elna haron machon ve nge ani ani hian tui hleu en tur hian min som wanga helai local po ka nge kan in mu kha ta wangin ama mu theina hun tha chu bo pel katum bik lo ani a chan chu ani nen hian kan tui zong in an tak lo wangin kan in mulei thei to lova ani chu tui hleu le khol thil lama atuye wangin engineer lama akala Berman airplane company a thona design tu in athok mek ani keve chu private detective ni in kana chu misual chui le zon ani si kan na ainang talo mani ain el tur mi paruk te chu dil to pa chuan andinga mei chein el na chu tran turin anin pei to ni ka thutna atang hi chuan tu atenge an ni a khoi ber nge Alicia ka va thei mai lo korsen a ha ti chu ka hria a ma se in LG nga chuan korsen ha pathum anom si dil chu thur saria thenshan ani a ka program kena ain zia dan chuan a thur ni na chuan Alicia chu ading tur ani thur khatna mi chuan engemaw soisel ane wangin a huai hot tu te chuan an din dan chuan thlaka thur khatna ero chu anda olta ani tuna chuan korsen ha chu thur ni na thur thumna le thur rukna anom ta atu bernge Alicia ka va thei lo hrim ani silai chu an kap ri thanga mi paruk te chu tuya chuan an zuang lut ta veka thur rukna ami chuan athan tha hle maya Alicia ani ngei ka ring thur ni na mi eroin harsatna atokani mel engti ziange ni ta abulvel tui chu aron sen ta vek mai le kabulvel ami te chu namkiang rokin ka phei khok chu ka phel sok soka tuya ka zuang lut ta thuai mai thur ni na ami chu ka zupat chuak thuaya
akil lam chu pan puin tu emo hian min lo pui hlau mai Alicia ani lo hlau asira chuan kun hiamin anung lam adar veilam dewa thisen ron chuan chu ka huk pui sakna in thisen chuak chu achol du hau lo athok chu athona in atho chu khu in aron zom ngala ambulance ron thlena damdo in an pan pui kha chuan athito ani darkar ni aliam nu chuan Sergeant McGonigal chuan thushetu te chu zona engemo min ron zot lama tun malamin kan lo in hresa to hrim bok ka kalsan ma chuan mit thi chung chang tle ma zong ka zot ve boka chu mit thi chu Luis Carmodini in kumsom ni pali a upa ani a Dearborn Bank tana thok ani tuma in melma ani om an hriat lo thu an soya wangin angai na po an hriat lo hle thu soi bok Alicia chuan hola min lo ngaka alung ngai mel hle mai min bia ka du thu a soi luam bok keila chuan ka thom no te chu arowa thak ka du thu le ka in thak nuwa kanin bedon nia ti in kalo chang thung ka in lua chuan kan hoduna ka in ti faya ka in thak nu chuan sitting room lam chu pan phein anin TV alo en chu ka vazom phei ve ta ni chanchin thar alo mi alo mai tunge mit thi kha ni reng Luis Carmody Dearborn Bank ka thok ania isiam ni shelo top mai police te chuan ka ani chan an hreto em la shelo engemo chanchin hriat ineyem engma ka shelo a chanchin te hi chanchin thara an ron puang ngem le puang mai thei ani a chung te hril an ni chuan enge itan apoimo viau em ni poimo lem love a hlau thon mel dewin ka hria a che dana tang chuan engemo thup nei tlatin ka hria a Alicia e in kana mo phurtu hi hria em atira khan thlur ni na I oma an thlak chewa wang khan tuma ni omna han hre thei talowa karin dan chuan khatwal thatu khan Luis kha ka tum lo nangma hi ani ka tum tunge tha tum che ti in karil ru dik tak chu pasai chuak ta sia mai ani tuman min than tum lo ti in a au tuara a han ngoi le wangwanga a in thiam lo le dewani mel apoi ka tilutuk min thong em ani in thunun ka han tum to ange ole zanria ka han siam ange ei tur ka siam zo chuan ei turin ka han kowa Alicia chuan engma a ei du lova chanchin thar ringot thlirin a mel te chu adang vek ni berin ka hria chu tui leuna hmuna in tha na chu chanchin ngai ven ber ni in alang mei chethita chanchin te chu an puang de urang bok Alicia chuan engma soilovin chanchin thar ringot chu ena ka om ve ti po a hrelo ni om takani chumi zan chu kabula ria adu thu ero a soi niapa a in luala chu darkar khat tlan or chau ani sia engma min hril du lo wang chuan alaka ka thina rim ve deuh bok nen muturin sitting room a chuan ka hnut chiata ani zinglam dar ni le chan ve a chuan ka phone ri chuan min ti har zoka mi pa o hian Alicia I abiak du thu aron soi lo ni imi soi chu ka hrengai lo ve ka han ti chuan ti har du lo ma la he thu hi lo hnut chiang che ti in message ron hnut chia rama nimin khan awan nei lawa naktuk dar som pania poisa min pek lo chuan awan nei non to kher lowang ti thu anut chi ani min ron betupa in phone adari ka hriat dol chuan ka sitting room lam kongka in khari chu ka hrezui ngala ka room le lama phone atang chuan kan thu sei te kha Alicia chuan lo ngai tha in ka in chu a chua san ngal ani ka ring maya in hnuai lama a pen ri ka hriat dana ka ring dik ni in zing dariata chuan phakfe in ka hara nimina thomna hu nen ka tei rei deuh wange kanuam fashion lo le ngal Alicia chu ka ngai tu ngala ka hlau thon pui hle mai tu sum emo tam tham tak apuk ani ngei mele tha atum chu ani sia ma se tha tum tu chu tunge ni ta angle a office chu ka phone anom samlo wangin akal lo thu le ina a om thu an lo soya a in lam ka han biak le chuan chan na om lo Alicia chuan unau pa aneya a ming chu toma ani chuan kar khat vel a chanchin a hriat to lo thu in min lo chang ve boka Florida a apa point a chanchin a lo reng lo mai hi alo ni Chicago a chuan misual rol pol lian deuh an oma kumhni liam ta khan an pol hroi tu pakhat Don Pasquale chu kalo pui to awangin min pui thei ngei ka be sei an zinga mi pakhat Ernesto chu kawa bechina nimin lam chanchin le ka thian nu tha an tum thu te ka thian nu hming chu a hriat ngai mi ani em ti te kawa zot vela a hriat lo thu le a hriat chuan min ron hril tur thu a ron soi ani Alicia birung na omang chu rin ngai na po ka hre thiam lova
a in lam chu va en fia ve hrim hrim chu tha in ka hreta ani a in chu Warrenville School bullok ani a car chu school pona kada in ke in ka panta zoka abul fila chuan mi pano pang then khat hian football an lo khel mek bok car chu garasa chuan alo oma ma se a in ero mi hring sul nu mu tur reng a om lo thingkung atang chuan zo te hi alo chuk thla a arila tram mel hle mai a in hnung lama chuan kalut pheya ka han envel chuan atuk verdar thlang chu ti ke ni in a in chunga chuan mi an lut ni nge in alang silai ka lo keng lo chu ka in chhir no no khop mai tuk vera chuan kalon lut ve ta a zo te po chuan min ron zui lut rang khop mai chauka le sitting room te chu a fel fa in engkim chu ani dan turang vekarem ani a computer le abung ro lu ho po anga yang thapin ala oma dar thlang ti ke tu kharu guru chu ani lo top mai Alicia beitura lut emni ani le in chunga chuan ka chawa zo te po chuan min zui ve zel bok pindana chuan tuma an om lo in hnuai lam pan thak ka tum le lai tak chuan thom enge mo hi ka hria khoi atanga lo kal nge ka chung lam ani chiang mai ceiling atang chuan ban aron dok thazoka silai a hum le ngal rang zet in hnuai lama ka tlan thlangala silai chu apuak thuaya ka dar veilam chu athip zok mai ra ka chuan kalum thlatop topa atop ka thlen chuan ka ding chuak le thei hlawa kalu na lam chu ka pan thuaya zo te teri ka hre chhun zoma miswal chu zo te chuan alo beilet ve ani nge yang a thei angarangin fil lam chu ka pan thuaya football lo pet mi pano pang ho chuan min lo pui hlau mai min kap tu ero atlan chuak ta ani damdoina chuan doctor lano pangzet mai chuan ka dara silai mutang chu min lak chhuah saka ka ko cha tak chuan pui a khoina salu tuk tur aveng alo ni khuma chuan min muta kalo mu hil sek ni tur ani ka han har chuan ka kumbula mi pa pakhat hi alo thureng mai Miss Warsowski ini angmo Peter Carlton FBI mi le sa kania akat chu mi han huwa idam thalo ti chu ka hrena in Alicia Dolphin chungchang ka soi pui che anga yani tuna khoya nge om kan hrebik lo kha in thani khan I ina in hodun tiro chu tuna FBI chuan an zui reng tina emni engma min hril du lova Alicia in min hril bak engma chu pa chuan min hril du lo ani atopa chuan Mr. Carlton Alicia chungchang in ngai ven chan hi min hril la ka hriat anga piang ka hril ve ang cheu zoimuang in ron tong chuak ve ta kan sarkar thuru poimo chaina hne na a hral ru ni in kan ring ani a theilo ani zongin atilo topang a thlona design sa abowa ama abo boka tuna Chinese sumdong abo le boka engkim hi a inzom vek ni in alang a design te chu a computer a omang chu a office a po om mai thesin andap vek to thu le engma an hmu lo thu in min chang bok nen ka tran hun chu phet riau in alang Alicia in min hril ang chin chin chu ka hril ve ta vek ani tin be ka to thu le a ina miswal lut ru khan chu a thlona design dis te po chu alo rumai thei ti in ka han hril rama a oi lo kher mai ka chaw deuh bok nen min chhuah san le ta ani atu ka chuan doctor chuan damdoin atanga chhuah min phal saka ina ka ho nu chuan Ernesto chu bia in Alicia chungchang ka zot ani a soidan chuan poisa choya in khelna hmun pui arts small lens atangin dollar nuai sari singa apu kani ome Alicia chu poisa khel chi ni in karing silo ma se tun hnaya kanin kom tam vak lova alo ni ve thei tho mai thei asin ka phone ron ria Alicia alo ni a om na chu beng cheng hle mai le ngal a tong po kanin hre thei me ulo chu ani tong po kan in hre thei me ulo chu ani chanchin thara ka chanchin le mi sualin min bei thu alo hria kadam awanga lom thu te min hril luam ani engma ka soive ma chuan ada le tamai si khoya nge a omanga ka han ngai tu hnu chuan chu tiang hmun beng cheng tak chu in fiam na hol ani ngei ka ring ta ani a chan chu tui chen zir tir tu Miss Finley chen na bul mai ania ana thona ani bok chu nu chu Alicia thian kom ngei tak ani tlat chu school chu Chicago chimlama omania aluna chuan veng tu hi alo oma ka detective ka chu ka han hmuwa tui hleu zir tir tu mu ka du thu ka hril bok lu min phal sak nu chuan hol lam chu ka pan thuaya chu ta chuan mei che tam tak kor ser thlum rong ha hian exer an lo la sup mai swimming pool bula in thlang na pin dan te chu ka kalpel phei zela
school kan kalaya aming kan phua the old swimming hall chu ka thleng pheya school no pang then khat mi pa le mei chia hi tuya chuan an lo cheng sup sup bok Alicia chu chera lo thu in chuat lam hi alo bi ngar maya min lo mu chuan a hlau mel em mai le ngal nangma chau em ni o ni enge heta iti Miss Finley ka puya Spanish strong azir tir box ya abuai theilu tuka thil dik lowa omem ni ibuai chaudon chawania Smallens chuan azong chea FBI in an zong bok che ani ibiru reng theilawang FBI mo a hlau thon mel hle mai enge an du anga I thona design kha abowa FBI chuan Chinese ne na ishal ani an ring ani inrin nitlai khan dis chu ka hon ngei khamole ka reile mi in min zon mu ma in he mun hi ka chua san nge yanga yani khonge ikal chuanang FBI le Smallens te chuan I thian te le ilai chin te an ngai vin rengasin toma po mo atap taringota abik takin toma po an vilang engkim himin han rilte ka hriat ve anga yania keipo voi khat ka to pha ania toma chu poisa tha pa in khel chi ania anei engkim achan nuwa po asim thei si lova karni liam ta khan a unaw nu chu puiturin angena anu wa thi nu khan toma chuan nu ang main a en ni in ani po in adwat em ani chu wangin tran pui nge ya du ta a buaina tam tak lakata alo chan chua to thin ang nge in tran pui po atumani Smallens nen hian engtin nge in kung kaina in nei reng renga toma chuan kamingin poisa alo pu kani ome ani le design te kha tom chu Saturday khan cho ei turina ron kala ka computer dekha akhoya sarkar thil poimo tak tak ka khoi thin ti a hriat awangin ka dis kha poisa khelna hmuna shala ala ani nge yang ka mu chu ve main poisa khelna hmuna chuan a hral to nge yang Alicia ithiam lo ani lo chu FBI te chu ka lo bedon em ni ang chuti lai tak chuan Miss Finley chu alo lut ve a min hu chu mak ati hle mai chanchin zong zong chu alo hre ve vek to ti ka hre theita ani chuan FBI hriat tira a unaw pa ngei man til chu dikin a hretlat lo mai ankal chuak dun ta a hnu dewa chuan ka han zong vela Alicia chu ama in office alo thua Miss Finley chuan Spanish class alameka alo ti a ngai thate this mulet kha apoi mo berdona toma po ka beto a ronda le apoi tilova tin ke point poisa in pui ka tum tur thu ka hril nge kha a hre thiam lo ani toma chuan a hral to a Chinese sumdong chuan kanram a chua san to engtika ma a mulet to don lo ti a hrelo ani khonge in mu don ndila Miss Finley bula lo vakalla kein toma chu ka lo mu don nia arem ti ve hlau mai amai ro chu FBI lam hril chu arem ti ri lova toma chu ka be photang ati swalpal te po ani yange alati sham school no pang ho chu dil po na ka chua tir veka dil chu khar ani thu ka tar tir boka eng zong zong po chu ka ti thim tir veka dil sira chuan ka lo thuran mai ani reivak lawa chuan toma chu mi pa in thlang na lama tang chuan aron chuak hlola eli ti in a unaw nu chu a awa minute khatvel nuwa chuan mi pa pakhat hian aron zom vele a Smallens group mi le sa ani du mel hle mai tom chu zoite in a bia a me che in thlang na lam en tur chuan an kal dun le ta ani an lo let nu chuan ka omna atanga chuakin toma chu ka awa engkim ka hrevek to ania vik kania dis chu min pe mai ro ka han ti a thian pa chuan silai a chu ni in ka hria chu pa chu ka pin tui chunga chuan ka zuang luta a silai mu chuan min fu teu kher mai tuya chuan lilu in kabul vela chuan silai mu aron sur ani ber mai silai mu lenga han chol deuh nu chuan tuya tang chuan ka han chuak deka Alicia o chu ka hre veta toma vikha enga tinge ika kap to su silai chu arile a ma se ke chumin kap lo dila tang chuan ka chuaka Alicia chu leya alo let reng mai toma thian pa chuan silai mu athun le ni in alang katlan pheya akut chu manin akea ka thei to pana in ka han tum si amaya ma se toma chuan silai chu in min ka atum tamai tom dolphin I silai kha pai ro Miss Finley mi palulul tak po lo zirti hrep to thinin a han ti ta ga chuan toma chuan silai chu a thauta a silai a keng lo a hrelo anima na Alicia chuan a thi main FBI nena engemo a seinual man hlawa
tom po chu police ne na in puang bok a unaw nu chu tha alo du reng lo ni in a thil ti thup nan a far nu chu man atuma lo ni small and stechuan a unaw nu chu that se a unaw nu chu an ram thuruk midang hne na hral angin thang se ati alo ni an case bo zui laya alicia thi chu FBI an thin rim hle maya ka thiam lo an nga ya alicia omna ka seilo awangin kalaka case an ziak lut bok thainge mo chen chu zela ka tan ve pha nge an tikhan he thon thu chu alo top le ta mi kutarul ko zen ching te hi atopa an mol pho le du chok reng ani zominator nunga khol hringina he thon thu hi ramdang athil thleng tak tak chumi be chana ati dang lama aron zia chua ania kum sang ni somnga lama rum chu in chuang chuak wa meng o kum sang khan zakwa somriat pali vel khan science thon thu determinator chu aron lar chuak hluai ani kha achang tupa arnold khan achang thiam bok nen tun thlenga film en hlober te zinga mi alani rengani hi kha thon thu a khan Sarah Connor chu Los Angeles Copuya robotin tha tumina uma hun lo la tura ama tir tu robot ho boss that tu tur ala pai do na wangin robot khan tha atum mani kha thon thu kha thil ni thei po a ngai ani lowa thil thleng tak tak nen phei chuan han khai khin chi po ani chi in alang lo amai ro chu kum sang ni somnga a champhai khopuya tual tha na pani thleng ero kha zongin kha thon thu rong kha apol lek mai kati solkar khat empo tinglo inkara Mary lal ompui ti mingpu pani te chu champhaya rap thlak ta katha ania thil mak tak mai chu heng mei che pani thi te hi an ming a in anga an mel po a in ang hle mai chung ba ka chuan an thi dan le tual that tu khosak dan chu a in ang em mai boka an ruang mu na po khodai fem ani ve tlat mai mi tam takin he tual thana hian inzom na engemaw tak chu anei ngei po an ring reng ani serial killer tu emo ron in lar tranin chu serial killer chuan terminator thon thukal mang ang khan chet ala ani mai lo mo kum sang ni somnga kum top lama chuan mi pui chu anral trilom hle maya tu ber emo chu tual that tu an ni chiang mai si meichia abikin Mary lalom pui ti ming pu tan chuan thlamuang takamuta har to fu ang le Mary lalom pui kolni Mary lalom pui chu kum somli pariat mi ani a champhai rural bank a loan officer na chel lai mek ni in apasal nen chuan hlim takin champhai khodai mai tlangveng an tia chuan an cheng du na ni an nu pa hian taima tak ni in an khosak po anuam hle renga an thenom te an thian te le an chung khat leina te po in an ngaina em mai minun tuang tak le nu pein ngei tak mai an ni in atuwa ma chu rui hlo emo sual na lam hoi thila anin nam noi riat ani ngai lo bok chutiang ani awang chuan hetia Mary chunga thil thleng tamai po hi hriat thiam a harin malak ngai na po awang hle reng ani October ni som pani sang ni somnga jinglam ani a dan pa ngain Mary chu athowa in chung thil ati felzo nu in ana akala jingdar ko a in achwa sanani ma se Mary chuan ana thona mun a thleng mi alo thung Mary pasal chu rawani in kumnga lai anin nei to nge chuna voi engemaw zat anin bethin kha ani si a chumini chuan Mary chu abiak theitlat lo awang chuan tlai lama chuan angai a thato lo hle mai tlaya po alo la hon lo awangin anupui famasa Marilyn laldu sakinen chuan police nena mibo report chu an thelut ta ani chumini vek chuan tuma omlo na leileta kar kang chia mu ani nge Zinglam dar som vel khan champhai police station chu phone a biak po ania engemaw kanga uma wanga hriat tir na ani anu dewa police te chu lo thlengin ram kang emo anti chu motor kang alo ni jok ti an ron hreta a kang chu an thel mi nu chuan a chunga me cheruang kang ut vek chu an muzuita ani police ten tunge ti an zon fe nuwa Mary lalom pui kolni ruang alo ni reng mai kang mei na sataka wang chuan nu chui po a har sat pha le maya amai ro chu tual thana ngei ani ti chu alang chiang thung Mary Parsley anin nei zungbun chu abo ti an hretheya chu chuan in rok na lam rong kai ani ti atilangin an han hria chu ti ruale ro chuan chu tianga sumdu awanga tual that ni si engwanga akar chu lalo nge ani a ti chu zona om thei ani le ta
in suam le in rok awang ringot chu ani lo ti kar an hal dan atang chuan achiang hle bok si chu chuan nu chui tu telu ati hai hle mai ani thil thlen dan vel an han en chian nu le thu hre tu tuma an om lo bok si awangin tual thana satli alo tak ni in an ngaya anu thil thleng an hriat zui le tak nu phei chuan he thu boi hi ati khir khan zual le ta em mai ani nililek aliam nu Mary Colney po an phum nu October ni som paruka chuan Merily ni chuan chanchin mak tak a hrele ta ani anu thi chungchanga nu chui tu te office door turin achuaka police te chuan Mary Colney ruangdang an hmu thu an lo hrilani Merily ni chuan anu chu an phum zo deuh chau ti a hre chiang si chu tiang thu in a deng le phei chu mak ti na hlirin akhat ani ber mai ma se anuwa ruang chu anu ni lovin Mary la lompui dang Mary la lompui tlau zok ani ti an hrele ta ani an hming mai ba ka Mary te pani chuan in an na tam tak an lo nei reng mai chu chuan chu case chu tirap thlakin atingai nom chho le zual ta em mai ani Mary tlau chu Mary Colney ai chuan ano pang dewa kumsom thum pakua ani thung amai ro chu an sam adum ve ba ka an mel ain angin an mel a thadun hle a midang hipna an nga dun em mai ani Mary tlau po chu ma ni in chom na tur na thatak nei ani ve thowa champhai kho pui dai fema apasal ne na cheng dun tho an ni bok October ni som paruk sang ni samnga khan champhai police te chuan Mary tlau ruang chu ama loka Mary Colney ruang an hmu na atanga mel som ni panga ahla an hmuwa alua silaya ka ani Mary tlau chu ramruak mun re lai taka akar chunga thi in an hmu ani khopui dai fema chuan hun ol tam tak a omna in an ruang hmu na mun ol chuan in an na riau an la nei zui le ngal an nun dana le an thi dana chung mei che pani te chuan in an na an nga hle maya chung te ani awang chuan an thi thuwa zona apiang na selo theilo ani tunge chumi te pani chu that du ta angle nu chui na chu thu nei tu ten thei top chu in tual tha chan chu chui ma se ma an son mo hle mai chu takara Mary tlau chu tha alo ni vele zel bok nen thu nei tu te lu chu hai hle mai ani Mary tlau chu a thi lai khan champhai khopuya Ebenezer Hospital a nurse na thok lai mek ania a thok pui tele ama hretu reng chuan an ngai na em vek mai ani chuti ruale ro chuan lalrin oma chuti lai nurse na thok ve tho nen ero anin rem vak lo thung a chan po lalrin oma chuan angai zon wang ani atil chuan thian in ngai na satli ang main a che a anuwa ero aduna chuan amit atidelin a hoi hom lo sot hle maya Mary chuan pasal nei lai ani thu in aniala chuti chung chuan oma chuan abei sei lui zela ti thaile en thlak pa in azar boy zel box si a rei deuh nu phei chuan oma chuan Mary dokana calendar a chuan a thi hun tur ti te chuan alo chin chia boka chutianga atana hlawom theidon ta ga chuan an ho tu te nena Mary chuan oma chu a het ta ani ama mai ba ka thil thleng hriat pui tu a tho pui te po in an lo pui bok ne October ni som pathum Mary bo ma ni a khan oma chu an ban ta ani Mary chuan a bo ma khan pistol chu akar noya a thukru reng thina silai ngai na chi ani sa lem lo awangin chutia pistol aleita chu a thian tele ama hre chiang tu te chuan mak an ti in lau thon ane yani ti an hriat pui ta ane ama la chu silai ngai na ani lo kan ti to kha aman dan te chu apasal chuan a han zir tir ang lopa thiamnal tak han ti tur po ani lem lo khatia oma an ban ni khan a tho pui te chuan a na kal to lo tur le ina omri turin an rona a chan po oma chuan Mary chu mu adu thu le an in thleng po tha mai anial lo thu a soiwang ani October ni som panga chu Mary anung chunga an mu nun ber ni chu anita ani khamini khan Mary tlau chuan a thian nu ngai chu abia a SMS le phone call in abebok anuwa ngai soile dan chuan bungroda khom na in na tangin minron bia a ama tibuaya ti thai tu anom thu aron soyani ome tutia a thian nu abiak nu loka chuan police lampo abebok ani ome chuan in biak na chu van tlang hriata tarlan niloma se chu case boy pui tu detective pakhat soidan chuan a hlaulu tuk tong kama wang chuan angai thak a hreom thu le tual that tu chungchang engma a soilo thu a soi hetia police sabiak nu hi chuan asul nu chui zui tur aum tolova aruang an muzui deuh mai ani ome tlailama po anin lama a hon lo wangin apasal kum som pasari zet alo nei to
Michael chuan mi bo chung chang thu police station a the lut ngal ani Mary la lom pui call ni thi dan le Mary la lom pui tlau te thi dan chu a in ang viauna in Mary la lom pui tlau chu alu ka ani thunga amai ro chu an pani hian an kara mu ve an ni a Mary la lom pui call ni kha chu aruang an halawangin a thi dan an hre theilawa Mary tlau ero a thi dan hriat chian ani thung atira kha chuan Mary tlau chu ma ni in tilum a ang viawin an hria a ma sian han bel chian nu a ero ataksa a kuthlang na nu ma mu ani baka aka chu engemo no sakni in akar cha bi po akar po na mu ani bok atira chuan nu chui tu te chuan lalrin oma chuan ring hlel ngal phota ma sian han zir chian deuh nu chuan oma chu Mary pasal Michael nen chuan an loin po hle ti an hrel chuak le zela atira chuan Michael chuan nu chui tu te apui tha hle maya ma se arei deuh nu chuan apui tha du ta hau lo mai polygraph exam ti tura an ngen na te chu a hniala dan hremi ruain nu chui tu te tho pui lo dan azong chobok chu baka afanu kumsom paruk mi chu thunei tu te nen in biak aphal sak lo bok ani police te point chu tingotin anin puantir theibik silo Michael man tum chuan han beichin ma se au kil kal tlangin alo in tlo khalsa box sia wangin man ngot thei ani bik silo chuba ka thu hretu le fin fiana ti tham an nei thei silo lalrin oma an rin hlel aya na sa ma chuan Michael chu an ring hlel ta zo kani ti chuan rukin an chui chho ta reng boka nu chui tu te chuan angai na an hrelo hle to na in chutia an han chui chian tak tak ta ka chuan rin hlel omdang an mule zel boka Mary tlau khan asilai kha akar thutna nuaya ada thin ti hretu chu ama nei tu te bak an nilowa chu wangin apasal chu arin hlel om hle ti an hre theita a chu baka an nupa hi ngai zong chungchanga anin rem vak lo ti te chu an hriat chu abel zel boka tin chu baka Mary tlau akaw na mi cheng nuai nga chu alo la chuak ti te po an hriat chu abel le zel bok chutia an han chui chian le zel ta ka chuan phone company lama an call record te bi chian ani boka Mary tlau boral ma a police a call nuwa khan Michael chuan Mary chu voi engemozat abia ti hriat chua ani le zel bok nen Michael tan po biruk reng chu a har sa chhota hle mai ani Mary tlau chu tha ani khan athil hlu engma lak sak ani lova anin nei zungbun chau abowa chu po chu anuwa an fanu in abung rozinga a mu chuak le tabok nen Michael churin hlel azwal chhota ema ti chuan police station lama an ko tange nge ani hetia ko ani la hian afanu kumsom paruk mi chau laldu omi chu thu zo fia ani bok Michael chuan aphana saviona in afanu in puanna tang chuan rindan an nei thiam theita ani chuti chuan zo khothar checkpost mang suan munga palian lamdeu akut pha veilama ta tu rolem om chu loman tur ti chu an thon ngal bok du omi chuan apa le chupa munga chu anu bo ma khan champhai bethel venga amuduna chumi nuwa lalrin omatinen an pathumin venglai thingpui dora amu le thute apa phone manglai angai thlak ru ka tangin chupa chu tual that turin aroi nge nia arin thu asoyani apa hian ngai zong nein anu hi ngai zong nei angalantir adu awangin lalrin oma po anu pui ngai zong turin athem ani arin thu asoi nge chutiang te thilom dan aloni te nuai ta ka chuan police lam chuan champhai hotel zong bia in mangsuan mu nga chu an zonga himna hotela chuan thakhat zet akhosato ti an hre theita ani chuti chuan a zan la chuan police te chuan mu nga chu manin an dop tanta a an rin hlel angei in ati ani thu a in puangta ani mu nga in puanna mu nga chu barma sipaya polo tang hret to ni in an sipai thabik zinga mi ani a kumno pangte in a pension nu hian mi hausa hoin hlo ne ami that turin an ruai thin ani Michael po hian cheng nuai nga pe in anupui that turin ati alo ni amai ro chu Mary lalom pui kolni kha a hriat sual pal wanga atha alo ni a chet sual wangin anu thupnan akar chopin a hal alo ni Michael anen phone anin biak nuwa ati sual chu siam that atiama ma se Mary tlau khan hriat rukna anei nge atum angin athat mai theilowa azui ruk lain a thiante a phone ni in a hria police a call man hlawa ma se anin biak mumal ma in aman man hlawa
police te chuan hlau thawng ori bak engma an hreman talo ani Michael khan thu zofia du ane awangin Michael anga chung chu aka ano saka tlan chua atuma wangin voi khat chu anek bok chu chuan police te apui viau bok ani kha Michael lo thlen chuan Michael chuan che ka mingziak turin atiluya azia nuwa asilai thuruk akar sit noyami chula chuakin an kap luma mani intilum anga lantir an tumna in nima sela an van duai siamin akar chabi kha pona an thlau hlau maya chu police ten an van nei phata ani chutia mu nga ber ain puan tak sia chuan Michael po lo theilowin ain puan lo ngai ve ta ti chuan an pani in dan anga an chung thu ngai duwa ni in kot chuan dam chung lung in tang turin atita ani nu pa in kar thinlung uirena alo om hian thil thalo tak a hring chuak thin reng ani chuwangin pathian ma a rin omna thu in tiam kha vong rengang cheu ti hreoma ka om lo chuan ka wak bo thin har satna wangin irum thinem pathian be seiro a mela damna om awang chuan